E tukin zingah hei Upara te inah PMD ho khuang zing karah hei an lo siam mawlh mawlh mai a an thawk tha thei khawp mai khuang hi an siam hnem tawh teh mai nia Rahsiveng PMD hi an siam zat pawh an hre tawh lo vang. Khuang eng zang nge in siam tawh tih ta ila an hre an hre an hre tawh lo khuang aw khuang hian an sum dawng a ni chuvang chuanin Rahsiveng Pentecostal Men Department ho an nia hei zingkarah pawh tuna mi tak phei hi chu ih aw Rahsiveng UPC Kohhran. An mahni lawina ngei ah hei hi chu an present dawn a nih hi hei a va han lawmawm dangdai em hei kei pawh ih kan zing biakin kal hei kan ka chhuk thla a an lo awm laih laih vangin kan zawt a a lawmawm em mai ka ti hei biakin ah an present dawn tih te kohhran ho Rahsiveng kohhran ho ta tur a nih hei chu he ih an kan hotu ten an hre tawh em in present tur te hi chu mah ena pawn a hre thawi deuh tawh a ni maw. E chuvang a ni maw nghak a nghak hlel lutuk in tih aw a lian tha khawp mai a khuanga pawh hi hei ve in a. E ka rin loh deuh deuh te pawh hei u hriata pawh lo phur khawp mai tukin chu zing kar te nia an tam lo a mahse tam vak pawh hi ni lo ah ti pawh hian an an indaih em em a ni hi hei umm. Ani khatiang khuangpui ang kha. Engzat in nge hralh thin? Upar upar in hralhna thin khan sawi rawh le khung tiang khu khuang aw e ani khuang te umm siam tur hi in hmu ve char char ami e An va han lak leh si ve An va han lak leh si ve an in sawi thei chu a ni lo maw Aw an ni chu sumdawnna ih dang hi engmah hi an ngai lo a nih ber mai chu chu a ni in Missionary te kha in chawm em kha PMD ho hian. Chawm ve, hming pahnih kan chawm ve. E khai in van ti tha em. Kum tharah phei chuanin i chu ai tam pawh chu chawm te hi in lo la tum reng lo maw? PMD hian member tin hian chawm vek kan tum. Eheu! Han pui leh chep chep ve. A a va ropui ve. A chhan chu keimahni te hi kan kal chhuak thei si lo va missionary chawm hi chu a ngai a ni kan tih tur ber a ni sia lo awm le umm hei upara tun hma zawng zawng pawh thalaiah pawh kan president ni thin a ni a upara hi. A pension tawh hei bengah a thawk thin a hei an in te hi a nuam a nia an nu dam lai phei chuan kan zai khawm na thin a ni a lunglen thlak a nia hei tunah chuan an lo sa tha a inchungah khian lianpui a awm bawk a room. Heng hi lian tak a ni kohhran tan an inphal thin a ni mi chhungkua pawh hi helaiah pawh hei hnatlang te ama in an lo ti leh a hnatlang ho tan pawh hei an kawt kai te zau nuam a car te an park nual hei heti lamah te hei heti lamah te pawh. A nih tun hnaiah hralh tur te in nei em? Order. Khuang kan pe chiah. E. Nimin piah a mawni kan hawn. A ni tun tun hnaiah hianin ih eng nge Lunglei district ami eng nge PYD ho khan intihsiak dawn em kha khatah khanin Rahsi veng kha nangmahni ho denchhen deuh hi ni lo maw khuang te pawh rawn thawh turin an tih kha. Aw tun chawlhni ah an puan kha Rahsi veng chu an PMD ten khuang an siam thin a khuang chuang an nei ang an tia khitah an intih siakna turah khan khuang rawn thawh chhuak rawh u an tih kha khuang chuang an nei ang an tia. Nia ni lovin. PMD lam ni loin PMD te khuang an siam thin avangin khuang chuang an nei em em ang an tia ih nia kha kha khi lai kan hruaitu te khuang chuang khuang chuang nei turah min ngaihna chhan chu nangmahni. Nangmahni kal tlang kha a ni ve maw? Kohhran chuan khuang chuang kan nei hrim hrim ang tiraw? Pu Damte, khuang chuang e zaikhawmna kan nei bawk a, chutah helaiah in la pek leh phei chuan kan nei leh dawn tihna a ni chu. E khuang chuang chu chu lungngaihthlak lo ve. Hemi aia te hlek lian tha lutuk tho hi kan nei bawk a nih chu tunah khian kaih sa vek rawng hnaih sa vek lian tha hman nghal hmiah hmiah thei a kha a awm bawk a nih chu. Ka hmangaih pawh an that lai hun chhung zawng zawng in hei kawr sen ha hi thalai ah hruaitu ni thin an ni president an ni thin a hei pu par a nen hian President ni thin a, Vanneia te Olympic ah kan kal thin a ni a, an ho hian. Pu Hriata pawh a tang khawp mai hei. An mahni tawkah hian an buai em em mai ni hei. U Damtea pawh khu kawr var ha jersey kawr var ha khu guitar a perh thin a. Lungsen ah te solfa vai tu pawh kan nei ngai lo guitar hi a perh a kan zai ve thap thap zel a nia nuam ve thin khawp mai tuna PMD ho hi PYD an nih lai pawha inpe tak tak vek kha an ni khuang an han siam tak tak chu. An bengchheng ve khawp mai hi an tam lo chung pawn.